CCTV footage kumin November ni somni pania thilthleng khania tlailam darli nin amun hi Paras State Jalandhar Punjab pani thungani he video e hian kumsom pathumo pa kordum ha chuan an ina chu san meka athianu saha sitein chu panna tumme kane athianu te hi an thenom mai omania anloin konfo train bok CCTV a halandan chuan karbula apeikok chu siam train phur takmain athianu tein lampan chuan atlana ni ti amu thea anu nena chuan athianu chu infiam puya asomanga anin lama aron hruayang ti aril thlap bokane darkar khatle chanve nuwa chuan anu le unaupa bazar thil leitura chuk ta chu anron honga an kong kapui chu loin hong le light loin cheng chu an muwa ma se an fanwero chu muturom hau lo mai ni chuwang chuan saha sitein lama chuan aleng ani ringin anu chuan a unau pa chu vako turin atir ta ma se ani chuan awa muzo hau lo mai saha sipa harminder singh happy ya tia an riat lar bok chuan lo chon varin a unau nu chu aron kallo ti alo hrila a unau pa po chu beidongin aron hon tir siani harmin singh hian sahas le anu chu Ludhiana lama afanu upazok mutura an kalthu chu alo hril boka a unau pa po chuan ngai thatlo na em po nei lem lovin anu nena chuan afarnu chu amulo thu avaril tane harelo te a mechinal pangbo thu chu khopuma chuan adarta achung te chuan an zong talui loi mai an khotla chuan chutiang thil chu thilthleng zen lo ania chutiang chune nga chuak nopang hanti la tleiro lani ma zokang kumsom pathumo pa leng chuka botadai mai chu mak an ti hlea chutim maya bo thei chu an rik lo ane tuwe moin aru bonge pasal halo va tamai niang amaro chu kumsom pathum lek chuan pasal awum ngot chu arinom siloane chunen laya chutiang rual bo tamai chuan ngai ven a hlo ema makanti em mai ne an chenom te chuan an CCTV chu an check nga sup mai ti chuan le chunula chu an chui tamup mup mai ne kothera mechinau pangkal lai chu an han mu phota chuti hun lai chu thlailam dar ribor vel nin dali le minute lia chuan athianu saha site kongkhar me rik chu a medringe ani ti an chianga uluk taka an enin alut nge nin alang boxi ma se sabasi pala chuan aron lut lo ani ati boxia khomi te po chuan makanti khero mai an ngai renga thathe lo ani ma se CCTV footage atanga alan chin mawangin an ring hel tlak mai boxia ti chuan achung te chuan FIR chu police station a chuan an vathe lut vetaroi mai lailam daru vela chuan police pani babakhial police station atang chuan anon kala pakhat chu ASI mangadra mani heya ani chuan harminder singh chu ron pan halin an inpo chu ron enfi antuma heti police pani local hi harminder singh era chuan anon kalvenge yani oma ma se mecheno pangnuin media te harildan chuan an thenom te chu zo nai emo an zota an thu soite po chu an zial lut vezel harminder singh in chu an enfi uluk lo le nein asoya anin chunga chuan lut venge in ani po zo nai emo zat chu han zor vea ma se harminder singh chu rinlel oma alan lo wangin pangai takin thu an zot fia a in chung chu an en fiu luk lem lo ani ome an pindan thren ka chu en thuaken an thom no bom te po chu an en ve boka ma se an uluk tok lo hle nin no pang nu hian media ten hena chu an a soyane police te chu an khuma te chu an troin thingpui te han ina an ti vel mai nin an soibok an in chu in lian lem lo tak mai nia amero chu police te chuan an en fi rei vak lo nin
naupang nu hian media te hershilani tichuan harminder singh anupui po chu Ludhiana atang chuan lo thleng ve toin midang te chuan thil thlen dan an lo trila ani po chuan apasal chu atram thlat mai anrin hlelna zong zong chu do tani arin thu hasoi ve boka apasal lama chuan atang thlat mai ne naupang bo atanga darkar libor vel zet al liam nuwa chuan an thenom te po chu an thinarim tak zet towa harminder singh chu an ring hlel boxi ma se policein engma an mu boxi lo CCTV footage a hanin ngun po le an rin hlel na chu hazual ting mai boxi harminder singh te na chuan lutin aron chu lai mu ani boxi lo chuwang chuan harminder singh chu anu le pa chuan zo na han zot ol talova ani lain a mu lo thu hasoi zel boxe naupang nu le pa te chu an ma ang to hle maya an thenom tenen po an bo ruak a thalo chovio don in alang ta hial mai ne an bo ruak po a so sa vio to mai video enin in chunga naupang chu alut ngeya in chunga tang chuan aron chuak le box silawani zandar som ve laritoa an hlau thon na le thinrim na chu aso sang tal he mai me chenau pang chung tele an thenom te chu an mai mai thei to lova ti chuan harminder singh te na chuan an lut phei ta mi mai an in chu tharum mangin an ven fia ta mi mai ne an kudam le pindan sang sang mishing om theinom chu an en fi aveka ma se nau pang chu an muzo der box silo an ril ruwa ha to hle mai ti chuan lu kapui berbula bolin chu ain kalani ti shen chu chu an ring le ta akal na chu ti chiatan tum le ta ne ti chuan in thurwalin an ni chuan kongkar chu an ti cheta chuta chuan thilrak thlak zet mai chu an vak muta bolin chuta chuan naupang kongai thlak tak mai chu thi in an vak muta maya an ril ruwa vanate lul em aka chu puanin aloin noa anu le patan chuan mu shom tak turane an thin rimin khuak mulo poni sela a om lo lem love an thil mu chuan naupang chung tele an thenom te chu ati thin rim ta em maya chuwang chuan buina chuk zuin an thin rim lutuk chuan engma an poisa to lo harminder singh chu ina tang chuan nu chukin khongai na tel hau lovin an soisa ta hrep mai ne a then phei chuan anu chunga halan lo tum boka tlema an ti hlum lo chau chu ni e police te chu a hun takalo thlengin an ron chan chuk thei shrama ma se liam na tak zong atuar manani ti chuan police te chuan arang theyang berin harminder singh chu civil hospital lama chuan en kol turin an shroi pheita engpo ni sela tunge mo harminder singh chu hani reng police te chuan eng tin chiang emo hanen kolang le November ni somni pali kumin kumsang ni somni panga chuan harminder singh chu police te ma chuan in puang ta harminder singh chu kumsom nga bor velo pa ania apming le ma chuan rimpi emo happy emo ti amang train ani hi school bus driver ni in jalandhara MGM school chuan a thoka me cheno pang tam tak nen ni tin deuh tho anum ho train ti na ni chu ani hian nupi fanau nei to in fanu pani aneya au pa zok chu kumsom ni paliu pa nen anau zok po kumsom pali bor vel ani ve boka kan soita kangin boral ta thian nu kha ani nge ti chuan police te chuan manin andop ta chiam mai lo thei lovin harminder singh chu hain puang ta ne a soidan chuan a fanu no pang zok le no pang chu hanin kom thina wangin anina chuan ron leng fo thrina kamini po khan ani chuan a fanu chu ron kom tumin aron lenga hemini hian soita khan a fanu le anupui chu Ludhiana lama a fanu no pang zok muturin an chuakane ti chuan ani chuan kongkhar merik chu ron metrin kong chu a hon sakve mai ani ome ani chu ron lutin sahas chu haron zonga ma se a fanuam lo thu chu harminder singh chuan a hril du mi lo thungane
ina chuan harminder singh chu ama chawalo omin athin lung chunga sualiam tak mayom chu ubbet lovin atakin nalam tir ta naupang chuan sahas chu khonge tina zota ani chuan mutpin dana chuan kolutin ayan rin main aman bet taphut mai hani ome ti chuan naupang po chuan thei to pina sual let vea ma se mi papuitling chu ne hek lo le harminder singh chuan aka chu puan chen a hno saka apong chu lai chuan ani po chuan a thei to pin na be let ve nain mi patha chu ne hek lo ti chuan harminder singh chuan apong chu nuwa chuan a ngowa chuan rekin a rek hlum ta ne chutia re hlum tak nuwa chuan a ruang chu thu ruk dan zongin bolin lama chuan harminder singh chuan ada phota a chung te chuan aron ngai ven vat non ti po a helok saki o mai harelo te a chung te chuan aron ngai ven ngal mai boxi a chung te chu dot lo threlin an fanu chu an ina chu naron kal lo ti a lo thrila amero chu an ni la chu han beidong du silo cctv footage te an era an rin hel la chu azual ting si harminder singh ten lampan chuan aron kal chen maya zo na ngai bok chu aron zot chen mai bok sinen harminder singh chu a hlau thong ta em mai ne ti chuan anin chu kal sau sawin a thian pa kar chu awa ho saka atum dan chuan a ruang chu buara da a kar ho manga zana phur chu chu haril ruka kar po chu pon lama chuan da lok dia min ma se an thenom tele no pang chung te chuan ani chu an chua du hau si lo ane pon lama chuan an pungkom chiam mai boxi atumangin a thei talo ane hangai tu mai po hian papakhat fa pani lai nei to school bus driver leng halina me chenau panga pong sula a han that tamai chu thilrap thlak tak jong ani e nitin mai school no pangtenen chuan hunan mangho train ani boxia chutiang thil sualian le rap thlak zen mai ti du naril ru alo pu chu amakle mai ani me chenau pang hi anu le au no pa nen chuan an chenga apa chu kumkhat le acham ve kalta khan alo boral to ne harminder singh po hi helai hian kumsa ni le som pakua tang khan ron ve tranin heti hunlai hian anu puile afanu te pani nen chuan anom howa an thenom tenen chuan in hau na emo buina emo an nei ngai reng lowa an thenom te chuan pathatak mai ni in nan ngaya hetiang thil hi psychologically ya kan soidon chuan Dr. Jekyll and Mr. Hyde effect ti te po a soitrin nania hetiang mi hring hian landan chin hi an nei trina alandan pakhat zok chu mi pakza om tak anga langve main aru takin le lama chuan tenom ruk riu na an lo nei trina midang tuma chu antina hre ngai lo trina ne no pang tual thina chungchang chu mi puite chuan poiti hle ma sela police te malak na chu an hre thiam lo em zuala harminder singh te in kha in lian tak ani lem lova ma se police te chuan an zong uluk lo hle si an bolin te chu lo check chiang sela chuan no pang bo kha an humai tur an bolin in kautlat mai te kha police te chuan an ring hlel tur nin an ngaya amero chu police te chuan ring hlel lovin bathroom chu ain kal ang chuan an kal san ta ne no pang nu mu lai chuan an almaira te chu an han hong vela alandana chuan na thatak chuan an thok ve nin alanga amero chu an thiltia chuan an serious lem lo hlemai harminder singh te chu rin hlel na po an nei lem lo nin alangani postmortem reporta alandan chuan no pang thi hun le police tena he in an vatlo hun hi ain ang deuh chi mai le ngala chu chuan mi puite chu atithin urzual hle an rin dan chuan police te khan kha in kha lova dap fu in lova en chiang sela khano pang kha lova mu sela chuan he no pang hian anunna achan lo mai the ni ti chu an ngai dan ania chu ero chu an ngai dan satli ve mai ania amero chu no pang thi hun le police te kal hun kha ain an em awangin chungai dan lo piang chu po chu a om lo lem lo e tin chu mai baka police tena no pang ruang an en fi lai hian meche police officer pakat ma anron kal lo boka mi pa li ranron kalawangin khotwal mi te chu police ho laka chuan an thin rim ema atnuwa chuan dsp te
SDM le additional SP te chu chulai chun ron kalin mi pui te chu in beng dai turin an ron nge na amero chu mi pui te chu police te laka po chuan an lom lem lo hle ane police te po chuan mi pui te chu thunun tumin ASI mangadram po chu an suspend ngal thu chu an puanga tin police te chuan an thei topin mi pui te chu thunun an tuma an ril ru min ngai tumin an laka chuan that po an chu view mai postmortem report ina atar landanin nopang po chu rel rum ngai ani ti achianga Harminder Singha hin puna nen po chuan ain me view mai November ni somni panga chuan Harminder Singh chu police custody a nikochung turin court chuan arel saka police te chuan Harminder Singh chu ando panga chu case chu uluk takin an chui chodon ni te poin alanga amero chu engtin zel nge akal don tiero chu pa chawlo chuan a hrelo hemin huai hian ASI mangadram chu police atanga ban ti rania police na atho thalo ema wangin achan to ka hmuani po kan ti theyo me tin akal puite po hi suspend ani boka allaka hian case ya lu te po ni in departmental inquiry chu an kalpui ngei do ni in alangani Harminder Singh hi tualtha case or tir ni in BNS section za pathum na baka section somruk pangana sub number 1 baka pokso dana nga thubui or tir ni in achung thu chu ari review donani hetianga mecheno pang poisoi lo laka rong taka nunro nalan tir ani awang hian National Commission for Women NCW le Punjab State Women's Commission te po chu anron enroll ve boka anni po hian anathayang bera poikhoi tu chu shrem man phuta darang taka malak phutin anni malak na zara hian department lampoin uluk takin he khesi an chuya danang takin henau pang hian ro rel na dik chu a hmungei don nin alangani ole engpo ni sela tun trumata chung kan khes ka khati sung khanile phot mai sela pathin remati chuan video dang nen in hule thui kan dum no ne ya